Vangin hazel shangchal chanela kalolom le veka chu Solan chuno kalauti chwala ni chan chu sonal movie recap ti khana recap pa in endu chuan Vangin Maidonia voin hian kumsang ni somnia American science fantasy movie pakhat Secret Society of Second Born Royals ti chu kalau recap dona he movie hi Euro param te now ber Illyria a ainchuna Illyria lel chung ko second downers Samantha chu chung ko fanu upaber ni lo wangin Lalfa nu angin an enkol lawa marse u Eleanor chuan adu du muchina same tana thil poisok chu apa Illyria lel chu una pa nen thlona cha swalen thia chu wang chuan same nu Catherine chuan thun na hnuai ram shwai turin lal thuthleng chu chelta ni Kartlem ten nuwa Eleanor hian kumsom pariat atlingdona anu aya Illyria lel nu atan lal lukhum akhum dona same hi chung le chuan an ngai to lo hle thina nau pangpang ai anga nun mang same hian chiana ngai na hlea an zinga pakhat chu Mike ania ram chunga groundskeeper fapa ani ramin lel ram kalphung amana wangin khopuya rock music sign lel ram dodal na campaign an nia ambulami le police officer te po an hi blue thin same hian a skateboard thiam na mangin police te ngai tuana ti buai tuma ma se to pat chuan traffic sign ato ka man anita ani chumi hnuwa lel ina anu hnen an shwai tir le am chuta chuan sarkar kalphunga mi puyan lung oi lo thu anu chu shila ma se Catherine chuan chu hniala mi tlem te chawan ni thuin a chang thung atuk zinga sikula chuan lel fanu pahnihna dang ruksana amua ani hi lar hle live streaming ti angai na hlebok asina lawin thlaka khovela miswalar berber te ta na bi ka siam high security personnel langa chuta chuan guard pahnih chuan image 34 ti kaumi pakhat hnena eitur anun thon lai hmuni Apple chunga capacitor in thupa hmuwa chu nikaf atanga chhuat theina tur device hi lo nia athil ti the chu neiletin a telekinesis power mangin kongkhar chu ti chhia facility chang chu atlan chhuaka heti lai hian Mike le same de chu lel in chungan concert ni tur music studio wa an ti chin meka Mike chuan same chu brain bulbon concert kal ve tur na soma same chuan remti in ni kalta ei kha muya garlic nam rim asya thi chuan makatia abuai hlebok apa thil hui chu muwa apa in atana special wangin store flakes tia kauchin kha che chuaka chumi zan chuan Eleanor lel khum mal thlak na tela thokle khada Mike hnena party kal ve turin atiam ti she chuaka anu hnena dot soin a mel churok gala buk khan thlaka Mike chu manama se ampani hian ID card anei lo wangin building chunga lu an phalawa vani thlak takin black door sa na thokte nen anin muwa sem chuan engtine mun tak chuan hata ka changin kongka passport chunga lut langwal chu muthea hei hian mai chu mak ati tir hlea chuta building chunga chuan an luta party chu nuaman ti hlea chuta sem chuan club chunga thom zong chu a hringal veka thinlung phuri le ran nungri te po a hria chuti rual chuan ariel ru a ha dam lava alu a boy boka concert ti tomna fair alama mita chu wang chuan an man lia Mike chuan a thian chu ni kalta chu me rima sha the achang khan a thian chunga thil dik lo om ti a shi chuaka revak lawa chuan chua ania anu le pa chuan an lo bel chuaki lo nia Catherine chuan a fanu chu ate saw siam chanan summer school a tir atuma heti la hian image 34 chuan a kopui chu aru kina kola Apple idea wang khan a faklea Catherine chu sel chunga da tu ani thu alo langa ain son hunang hala hian a telekinesis skill chu ati chakzela arukin sem chu en thabok sem chu tukjinga chuan summer school a kalin January nin anin hmuwa apate le sempa chu thian ani thu January chuan a suya chuta chuan mizak zum meteo tumale milar tak ruksana anum vea revak lau nuwa chuan summer class in college zirtir tu Professor James Morrow chum class a aron langa chuta chuan an zinga pakhat zel chu lel piang pahnihna ni thule an shia lavin arukin superpower danglam bik an nei ti soi chuaka summer school nei chan chu Secret Society of Secret Born Royals tel tura zirtirna pek ani thu a soi boka
Catherine hi society program how to ani ti chianga chu chuan sem chu thonga Catherine chuang khovel mun chang changa lelram te vawle miswalte laka humim tura society din ani thosuya thulom omlo tak chu training pass lo zirlai te hian an sharing na chun hlovek dona super power ani tin shi chhuak to lawang an training masaber anjana chuta chuan pyramid an thlinganga ma se alandan angina olsam lawa room chu laser ral thuam hmanga khatania chu chuang cookie tuma chu ka pa zoizoin ma se chiang te in zerlai ten amma ni super power chu pakhat nu pakhatin an mu chuak chana ruzana chuan mu the lawa om theina nei ti achianga tuma ero chuan adu duin miral ru a control thea a lelama chuan sem super sense hian a chevel a sensitive zoka midang aina cherang zoka a hnuwa chuan zirlai zongzong hi challenge masaber hian a hneveka chumi hnuwa January chuan a power a hmuchhuaka midang te thil ti thena khoi hmangin hun engemaw chen a hmang ve thea meteo chuan ran nung a thunun thei thung Sison zo am hmeichhia te hian chhungkaw zinga naupang piang pahnihna anga an har sanna te chu anin hrilh tawna same phone chu a rawn ring ngala a tuk zingah chuan zirlai ten an training an chhun zawm le a chutah chuan James chuan an thil ti thena thunun thei an mamawh ti a sei fe a super power danglam bik an ne wangin James chuan an mani pakhat zel tan specialist training a ruata same hi a super senses ti changnan ri lam ngai tua turin a hrila tuma ero midang nena anin pawna ti changtlun nan ui pakhat charli a pe thung a lelama chuan Rosanna hian kholum lutuk hnuaia super chu a rawn chhuati rangaya metia chuan ran nungte thunun dan a ti chin meka January hi swimming pool a an hruaia chutah chuan tui hnuaia thuthei anna hnena tanga power lak chhawn chu zira James hian thil an elai pun ate thrina sem chu hian ati chak turin tumru takin a eitur poison food a rawn keng thin chumi hnuah January pon a apple du ber chu sem hnena pe a chumi zan chuan mai kapa chuan a fapa in Lalfa nu a lam rik lai a hria a levelan omlo wangin lelte chu hnailo turin a pa chuan a fuya atuk zinga sem chuan a nupana maktak main lei hnuaia headquarter pakhat chu a entira chutah chuan thil danglam tak tak tam tak hi a lo awma chumi zinga pakhat chu DNA based nano device ania mi big te chu specific hmangin a target thia genetic sequence rang rang a awma Catherine chuan a super power thiam theina turin trick engemaw zat sem chu pe a chumi hnuah chuan zirlai zongzong hian amani super power chun thiam vek theita tila Roxana ti lo chu sem hian ri chen khat chu dik takin alo mi khwal thea meteor chuan beast te chu control thiam chho zela Charlie chuan tuma thupek a zoma January hian tui hnuaia thok a von theina konga a record thaberber a siam boka Roxana hi mason na nelo ani wangin James hiam job deuh le makeup hmang lovin live streaming tia awawa hetiang ching hmang hian Roxana hian a topa chuan thil ti theina hmang theita zirlai ti hian a topa chuan an theina sang ber an thlenga James po result a lom hle zan lama chuan sem hian Magnian Street concert an nei dona ma se James chuan zirlai te chu a kai tho ngala lunglu pakhat rukbo ani lo nan an mission masaber chu thok turin anura amun an vathlenga sem chuan a super senses mangin rukru chu hmuthea rukru chu zuin January coach khalo nia an buma lunglu chu an humhim thelo James chu an laka alungoi lo hlea atuk training chu cancel atuma sem chuan mai chu akal lo wang khan ngai damadila ma se tuna chunga thil thleng hi a hrilh theilawa a chan chu an khap saka chu chuan atilungai hlea atuka chuan an zalen na ni ani wangin tuipui kama chol revak lo nen tuma an hlim hnu chuan sem chu January nin anin hnai to hlea lalil nama somin an lut ruwa January chu a music studio big a intira chuta chuan a pa chuan tumru takin tawar chu atan chau studio wa a chantir ti a soi chhuaka voile khata mai chu studio wa aron langa sem chu atel lavin a hlim hle ti hria chuan lung oilo tak zita revak lo hnuwa image 34 aron langa telekinesis mangin zirlai te chu beya atlam bo ma in image 34 chuan snowflakes tia kau chu a hria chu pa chawin a kau Elias ani James Wan Ariel Ru ti hadam turin sem chu tia ma se sem chu thoi lavin mi pakhat kha zuya sem chuan thingmuna avamua
Jameson pui atum chuan an lo vut hlua May 34 chuan sem hna apa nau Edmund ani thu asuya January lo thlengin a stone room mangkhan a hnekleng dopa zirtir tu chu damdo ina da ania Catherine chuan atopa chuan sem hna thudik chu puan chuanga ya Edmund an lo thuthleng lo tumin apa thati asefia chu wang chuan lungina a khung hi lo nia sem chuan Edmund chu hmuthurina phuta apa nau ani takzet ti shi chuaka Edmund chuan athil tum tak chu mi te in tluklang takan theina lalram ti chiat atum ti asefia Sempa in thlak danglam na nga lai khana do thina hlawa chu wanga sempa thathi lo nia sem chu u naw nu ne in huwa sem hne na chuan lel nu ani vele ram chunga in thlak danglam na a thleng don ti alo shila heti la hian zirtir chuan sem thlop turin Eleanor lel khum na tel turin anin rema chumi zan chuan sem chuan James chu damdo ina kana ngai dam vadilin ani chuan alo ngai dama ko vera lal poimo zong te tel na lal khum ni alo thlenga ma se tuma hian chuta chuan a super power mang theilawa January chuan tuma hnen changa ru bo super power persuasive manga in thuamin ngoi ringin lein hnuaya hard quarter a chuan a luta gar hne a chuan Edmund chu akuda changa chhuatir turin thuopeya Apple trick ti tu kha ma nge ni ti achiang ta chuta thian den he na kirlea hnungzui tura ti in sel chunga chuan amma ni len ma ni a in khar nan tira mitio chuan abis pakhat mangin sem chu January chanchina shila sem hian a super sense mang hian Edmund chu zui thein azuya tuna chuan ceremony hi kalpui mek ania Edmund chuan cathedral a thlenga Lelthisen ka zong ti boral na nano device asiama chuti line sem chuan January hian Edmund hnung azui ti ashichwaka Mike ina atlampia champuina dila Mike chuan atira lo pui du lawa ma se sem chuan ngai dam dilin athuruk zong ashila anin rem theisha January te bula avakal chuan January chuan Edmund nin hian ro rel nan siam thinan in rem nan nei ti sem chu shila chu vele January chun tu dola Zirlai dangte nena in som le to in Edmund chu ti top antuma Edmund chuan lelte omlo na khovel chuan midangte tan zalen na siam don ni na siam tuma le rusana de chuan angai to na ti boin hlotling takin telekinesis ti chaklau turin mania charis chambers dana room an shwailuta mai chuan nano device chu amang lea atopa chuan Edmund chu achungan mana alelama chuan le lukhum chu tuma ti boina omlovin an zawfela Eleanor zu official takin Illyria lel nuthar anita same Roxana Meteor tuma de chu atopa chuan society apom ania James po alhiam laudam toa Catherine chuan lel nuthar hna secret society chu shila lel nu chuan sem hna chuan lalrambula parliament da Berlin Illyria mi puye chu du thlantur apedon ti atiama society hna January chu tlan chuak ti shati rania ama zong turna chalensa anso tarbernin chuan mission danglam panin an kalta ani atop nam bible lo chiar lokang korin thon ni bung som pani chang ria da changa chang som chumi chung chang thua chuami kyan san thina nelpa chu voi thum kadila tin anni chuan ka hnena ka khungai nai ta na to ge ka thil ti the nei chaklau na sin ti fam kimina omni atita a ji chuang Krista thil ti the chu ka chunga theina lom em ka chaklau na ti hi ka chuang to zo kang chu vain Krista wangin chaklau na te chiat na te nexor na te ti du da na te no chem na te kalom thina ni ka chaklau piang in ni ka chak thin ni ka video tin lo en le ve ka wangin kalome